arti ralte collection clear tu zong te in zawain sibai levek ule tuntu ma chuan no chaltlanga ka thian pa nen an kholui pakhata kan bo chungchang atak be chana karon zia karon chiar chuak vele thung do nanga le khabu le thon thu shim shim la zia ngai lo ti taka tlema alo phuai luai deuh ani po in min lo ngai thiam ram aniang chu kum sang ni kum kha ni ta in ka hria July thlabor vela chuan no chaltlang a then chuan mar chaltlang an ti thin khuwa khan ka zina he khuwa hi kholian lutuk ani lova khote lutuk po ani heklo in zali tanga zanga bor vel khuwa khowan tlang tok tak ni in a hriat boka mase tunang huna ta chuan kum alo vele nual to bok nen chu ai te po chuan an lo pung le to nge in arin om bok aizol amatanga zinthla ti taka aizol ai chuan tlemin aboruak te po chu alum deuh ni in a hriata mase zinve wa nuam ti chi hrim hrim kaloni bok nen hetia thingtlang le khoi khoi a monia hantei chua hanjin te hi nuam ka ti hle thunga hemi tuma ka zin po hian reilo te a thian te po ka nei ve nuala chung ka thian zinga chuan tlema han kom ngai fal deuh le anin zui pui tam deuh hlek ka neya chu chu chandama ti in kan ko mai thina ka thian pa chandama hian man deuh khan min boral san to nge nge ani kumsom ni chuang hial liam to ma sela nimin loka thil thleng ang mai in ka ngai tu chua chang chuan karil ru ka ngai tu na chung rela hian ala cham reng thin thingtlang khuwa ti taka lo naya eizon chu an hapui berle khati lai kum bor vela na na kha chuan an hun man tam na ber po lo lama ani nge nge a lo la thlo ve tangai lo chuan thlai triak le eng mote kha kalori tel thina kan tre ring hlom thin ngei mai aram atha in bu te po athang duang em a thlai na le ara chi te po du thu samin atha hle ani hunte alo her zela September thla chho vel bor kan han kai chho me chuan kholum zual puile boruak sahul hul te po chu fawang boruak theng thonuam tak chuan aron lu lan tran mek boka lolam na zual puite tlema a thoven deuh nu chuan thian za ho a meya pa a inzui chuak dia de in pocket money tur ti a so thing trote zong hovin kan rivele lai thina chutia hun le ni te har san le boi mang an na te tok lem lawa thatak le hlim taka eng thol taka kan man tlan mek lai chuan tuiria luya tlahlum anom thu anon seita a hemituma tuitlahlum hi lungmuat lampang mi anni in ka hreta lungmuat kholam hian nisari chung an zong to a nisari ngot an zon hnuwa po an lam mu lo wang chuan khothen om hnai vai ho chu ron punin anon hriat tir ve hi alo ni a theile rem chang kan chuak khoma cho po fun talem lo chuan tuiria luilam chu man mo takin mitam zok chuan kan pan ngal dor hloma atira chuan fe kong tum zo in kan kal phota thui thokhat fe kan kal hnuwa chuan luite pakhat kan zo thla a he luite hian tuirial afin ni in an soya rin ain then khata chuan khokrok le remlo ve tak kan zo thlanwal boka darkar ni chuang fe kan zo hnu chuan tuirial vaukam treu phozol loin chapzol duai mai chu kan zupo ta hlola tlema dai hlim nuam lai deuh te chu belin zial te chu zu in kan thu chol hloma hetal hlom khata kal tlang ho hi mi som thuma tanga somli in kar bor vel kan ni ome patling pa ngai po paruk pasari bor velin min hova abak tlangwal ani mai baka keini tlangwal tuai tir tran rol thar tuai tir aya tlema u ve deuh hret to si ho po chu kan kat nuk hlom boka hemitrum tuitla zon na hmuna po hian ka thian pa chandamanen chuan kan in zui fal deuh bik rota chu baka hetia tuitla zon na a kaltura kan in pu acha mek lai hian bu fai no khat le chan vele khon var tui mau bati ta na man tur khat kan keng chuak ngal bok kha ni a ruang chu kan zong mu lo emo tlema wal u deuh zok ten ho an rot huna
no chal tlang lama tanga ron luang lui te tui rial ron po ve tu tho enge mo ber chu hopa chak ai chitlet kanin ril ruk awangin chung ta chu kan pai lok dim diama chutia zialte zuwa kan chol hadam nu chuan luidung vela chuan kanin zui chuak le tangi angi hloma luidung sir sul vela nom nok intiang khom vum ur ta chu kan mel uluk le hlom boka lui pang sir le lam lung to lo tina tlema a hlia khu na lai deuh ta chu en fia zelin a then ta chuan an va hleu kai thina thui moi tok tak kan chuya kan zon hu po chuan mu tur le arimara reng reng kan la tong lem lo koi khat bor vel kan thlen le hu chuan lui pang shu le lama lung to lot lo om deuh vur mai phen chu kan ring hlel deuh ta a vain tur chuanin ka in phel sok soka ka zuang lut chu ani deuh ti ti ngal maya ka thian pa chandama po chuan phim khur ro o ti in minon au tuar boka lui lai hol vel bor tak ka hleu kai thlen nu chuan tui force chu rin ain alo khau phian mai bok nen thanglam hoi chuan min len thlata dai maya a mel enin atlom na a ti ang deuh mai ani a tui luanga chu cham dup le nem deuh duai ang hian langma sela li lai me u han thlen chuan rin ain alo khau ngei mai fit zan hi bor vel te me tur chu min len thla a tui thachak na ring chuan mani le mani chu in len thlak tir zel pa chuan vaukam lampan chuan ka in hai koi thunga chutia hanin hai koi tak zela chuan fit zan hi bor vel te me mai min len thla tawng ti vela chuan vaukam chu thlengin tuipui su thla lo lora chuan ka in man bet ta a chum hinu deuh loka chuan tlangwal dang then khat tui thiam zual te chuan an va en ve le ta a heti lai bor vel hian tai lam dar thum le chan ve bor vel lai ani to nge an ti chuan tui thiam zual filor pani khat vel chuan an va en ta a tui thiam fal deuh bik te an ni na alang nge mai ka va hleu kai zo tak lo a khanin ol sam tak chuan an hleu kai mai a tlema tolot deuh ina alo hliana pu phei deuh rai a chuan ruang chu an hu chuak ta a kar khat lai mai alo rial to awang chuan alo puam lian hle to mai a kut longa ron hleu chu pui an tuma an tham po chuan apil ngal duai mai ni om takani kan zinga tlema kumlama upadeu patling chin le valu deuh ho ta chuan ro chu an rel ta a pum tur mau sa maya chuta hlana luikam le lama thlen mai chu an ril ruk ta a ti chuan mau chu kan sa ta sup supa reilo te a om tok tur po chu kan sat nga ta thuai boka changel na te chu pum chunga pha tur chuan kan la treu boka kan pha trewa ti chuan miruang puam uk to chu dim thei ang berin pum chunga chuan tui thiam rol zol te chuan an hlang kai ta a tuya khau viawe ti lovin tui thiam om chun te chu an thiam phian boka har salu tuk vak lo chuan vaukam le lam anon thlen pui thei mai boka puan omang ang te chuan miruang chu an khu ta liam liam hloma lang te chu man mo takin an siam zung zunga ti chuan ruang chu an zon chuak tan ta a chulai hnai bor vela khothum intel khom tlangwal rol te chu an that nem to tho awang chuan rual u zok te thumu le an hriat puina in ka thian pa chanda manen chuan no chaltlang ramlama luite pakhat chi tho tur chuan kan kal sang ta a ka thian pa nen chuan luite chu kan thlenga luikam hrul vela thingro omang ang te chu kan fom khom zung zunga mei te chu kan nun hal sok sok boka mau te satin mau bur chuan cho te chu kan chhum ngal boka chulai bor vela lung te chu kan han phok zung zunga chakai pali panga vel kan man nu chuan kan pia deuh loka changel hmun pakhata chuan kan valuta tumbu vui muam pakhat kan hmu a kan lang ngala chutia kan ki le lam chuan tlema ruam dam deuh laia chuan changwan dot pakhat kan lak bel le boka ti chuan kan tumbulak te chu meya chuan kan ro a chumi pa chuan chak ai te po chu kan chhum boka mau bur hlir kan mangani hemetrum hian ti chuan kan tumburo te chu a min hu chuan mau theya chuan kan mar chapai le ajino kan pai te nen chuan kan so pola vai paden kan siam ta a khuwa te po chu a thim chul to nge nge a mau bati te po chu kan mau lak cho chum le cho me siam na na kan man bak la bang te chu bati tan kan siam hal zung zung boka
kan mau bati phita ta na kan pai polythene bora kan zai thlak kan fun that hu lo tura uluk taka kan tuam chu kan phora a phita te chu kan vuata a mau bati te chu chi engin bati eng hnoya chuan muang changin cho te chu kan eita a cho kan ei kham fel meu chuan khuwa te po chu a thim chiang hle to a cho kan ei kham fel nu chuan mau bati nen chuan a ma a triau phozola thingbung malpui tia borvel lam borvela seitur hi kan hual sa kan zukla a e rong bol na tur thing kan fom laia mauro kan hu khom tel tlon nga tlon ruk lai mai fit zom vela seitur kan da lok nen chuan kan rol bola kan ei rong bol na thuk meila nunga chuan kan chem al ta hlua a al thadu in a eng thaveu mai bok nen khonwar tui ren awangin kan mau bati po chu kan ti hlum le ta a ti chuan meipui kan chena bula lungpui chung zol chunga chuan kan mu chol ta di idea ya chutia rei fe khuwa nga thim bel pa a kan om chol wang ta ka chuan chak ai te po anon thla chuak tran tong a ti borvel tura chuan kan meipui che te po alo rem tran to bok nen mau bati te chu norkain chakai chi tur chuan luidung chu kan zo chodu na heti hun lai vel bor hian zandariat borvel ani to hial mai theini helai borvel le a che vel ram shrim shrima luidung le aram ngo te hi alango tha in luidung te po alahim tha boka hemizan po hian a cho engma cha lem lo ma ila alui ten alazir ema wang chuan koilinga kan thlen chuan som vel lai om tur chu kan mander to ni atira kan mau batia khonwar tui kan thun kha chan ve vel bak kha kan la thun lawa chan ve chu kan la khe khal ve sham sham ani tin kan chakai man te hi ate deuh chu kan la du lawa alian han hup thor tham deuh hlir hi kan la zel chawani chutia thui vak lo kan chi chhole nu chuan somthum bor vel chu kan man ve rai to a kan man zat hi somthum ani ti kan chiang che lem lawa rin thu ani tin hetianga luikal na reng renga hian amuna hianin man hnem len hnem lo te azat chir si se te hi thil thalo takle thil thiang lo anga an ngai thina chutiang ang chuanin thiang lo te alom thei tak tak takin ti thuwa phim khur thu hla kan chiar ngai lem lo tlang pui hlomani kan mau mai cher tui khonwar tui te po chu alo kang ve tran to a al dan te po a eng alo chuai tran ta a kan chakloka mun ram chang deuh lai a chuan kanin son chawa chulai chuan khonwar tui thun bel turin kanin pu cha ta a chakai ringot chit chongar ngar kan ni awang chuan chutia handin chol ta ka chuanin tlemin alo vot ve deuh bok nen zial te po kan zu chol zui ta lo lo a reivak lo kan chola chutianga zial te kan zuk zo nu chuan muang chang chol chuang si lo chuan malam pan chuan kan chit chole ta bek beka luidung koi thum vel bak kan la pel man lawang tia chuan ka thian pa chan dama mau mai cher keng tu zok chuan lungna lai chu rap palin atlupal ta hlo maya chutia asai sir zonga atluk pa chuan amau batiken lai la chu lung pakhat ron tolot phei chunga chuan a hlap ke ta vek mai le me en tak ngel po kan pai bok si lova khonwar tui om chun la kha kan thun zo vek to bok si kan eng nei chun lai tar pakhat ve ve kan pai chu kan han tal eng duna rei tak han ti al reng chi ani bok si lova kan me al rei chuan rei lo te a asat lu tu ko wangin a chemai don bok si kan mau bati phita tal te kha chu hu zor vek lo sela chuan amawa lo ke po ni se depka in mau mai cher pa ngai te po phelse panga han phela mai cher pa ngai han siam te po chance om mai tur ani a thim zinga dumda leng choi choi kara kan thut lai chuan thil rek rek hi kan bul nai vela chuan hriat tur om deuh rang maya achang le leichar chu athum le tlut tlut thin ni hian kan hraboka kalai tar hum lai chu katala duain kalau tal al rei deuh nge ni asalu tuk to chu alung chu aper chuak ta dai maya lai tar pakhat chau chandama pai lai chau chu kan nei ta a
chulai kan chet chet na mun lai la chu akor bang le lam la chu asangin mau nai vai arongat phei chu mu tur le handap fu tur po om don lo shim shim ti chu thil chiang sa ani bok si a ti chuan thim jinga chuan kan zial pai ta chu kan phora kan han zu le ri a lui chu chhozong a zo zel kan ril ru ka ngo chung ani bok nen thim tak hi ani ringota ai mit thon an soi ta chu nep te ani ringot mai lungnal te atam ema wang chuan indap chop tak meu chuan kan kal ve beu bewa kan kal po ni lovin kan bok wak ani zok ma ome reingial indap chop chunga kan bei fat fat hnu po in thui kal a har ngei mai lungnal tak tak le tlema pial tlep pat ekina abo lek luk te kan pal tlang zela tui kho tha tlema sang ve deuh ni om tak te po chu a thoma chuan a hriat theya chunga wang te po chuan chet sual a hlom ema wangin asira hel dan ngai tu in kan in dap phei zel boka eng tin tin emoni lengkir te naw deuh a kan hriat te po chu thim zinga ma ni sela hanti fat fat ta ka chuan kan hel ve thei zela ka thian pachan damala chuan helai lui tak hi ka hra chiang lutuk lo na in kan kal zel chuan amol om dan velte kan hisab wang hian nikum hasa lama chul vela te po kan chuak thut thei tho mai ti in asoi deuh reng boka mithip thum khoparei fe kan kal le hnu chuan kan thom hno te a hu vek to bok nen avo tak ema wang chuan meizial te chu zu in ngunram chang deuh lai ni a kan hria ta chuan kan thu chola engma mu theilowa thim tham jinga wak kan ni bok nen kan lo chaw tung khong ve deuh ta boka reivak lo han thut chola chol khomon ve deuh ri chu kan rot tun ta a lungram chang lai te chu ngengin kan thumu a chutia lung ngenga on deuh dia ya kan han thut mut ta ka chuan kan lo mu hil ta nge a rei tak mut thil na tham po ala om lawang tia chuan kamu hil chu ka thang har thut maya tukhum lam bengkom hnung deuh lam si a hian ni in ka hreta ber engemo ron thodeuh huam om hian ka hria a tui kho thla in thli te asiam awang ani ang hantingot donila chulai kan cholna bor vela chuan tui kho thla chu soilo tui luang po chu atlang puin atam zok chu lunghnoi lama chuan arel bova lungkhok rok mun ani deuh ber maya thom na hu vek khopa tui kan dai na arei to bok nen chulai mun lungkhok rok mun klema lo hul lai deuh po chu chol ha dam nan kan mang kha ani reng boka chumi hnu deuh lok chuan kan pia deuh lok atang chuan thingbunga mau khon ri kur ang deuh hian arile kur thina chu baka mi pahnih pathum bor velin ti in engemo soi ho ta sela an soi chia vahriat phak chia silo ang vel hian an tong le sap thin chu ka hre thei boka ka thian pa la chu amu hil ve mo ka ti kha alo mu hil lo niang chu chutia phun ri sap thom ka hriat rol chia chuan chu tu te nge ni ti in minon besa sa a ka shabik mi lo helai kanom na bulbor vela hian ramriak emo ani lo po in lo nai vaya om to te po ani mai thesin eng kan nei lo wangin kanom na chin hi kan lo hrachiang tok lo te po ani mai thei boka ka lo ti deya chutia kanin bia kan tong zo deuh chia chu ri po chu aron hnai sot hian a hriata minute khat vel kan ngoi wang hnu chuan thok le khata ring mang khengin kan ku vak mai chu vele ka thian pa chandama chuan mihring po an lo ni lo mai theya iku khera achi lo sin aron ti ngala ti nak thom ni om tak kan hriat po chu are zui mak mai boka ka thian pa chandama om dana chuan tlemin a hlau deuh ni in ka hria a ma se ke chu hetiang lampang thil reng hi ka van nei wange ka hlau tur ang tok kala ton velo wang ti phei chu ka ngai tua thiam hau lo na a hetiang lampang thil reng hi min an soi emo hetiang lam hoi kai mai na kalo ton hriat ve to hrim ang chi atanga chhut te po in hlau chu kala nei lo ni in ka in hria a ka pian thar ma dai to atang po khan hetiang lampang thil hi pathian ven na le ompuina zara
kala hlau chin ngai lo hrim boka dik tak chuan siam tu kut chuak thil chi hrang zinga hian hringfa te baka ro pui le din hmun sang lu a thei hringfa te lo chu thil siam dang reng an om lova thil siam dang zong aya chung nung lor lak bik kan ni na hi kei chuan ka chung ril nu na hian ka cha po pui ni lovin siam tu pathian min din tu awang zokin ka chuang em thin zok ani chu chuan chung ril nu na thuk takin min ti huai sen te po ti ila adik ber ome ti chuan zoin thim tham kara bok chuan malam panin kanin dap kual tran le ta a rei tok fang kanin hamboi le fe nuwa chuan tui kho thlater ri hi kan hreta a kan om mek na atang chuan tui kho thlari nena kanin kar chu fit somnga somruk vel bak ani to lowang ti bor vel tur hi ani ome chu lowa amma a kan mut thil zok na thomri wa vel kan hriat ve zok na atanga te a metar zani bor vel kan kal le khan chumi lui kor tui ta chu pon langa luang to lovin chungril lama anrel rubo zawa chu wang tak chuan ani chulaya tui kho thlater ri kan hriat po chuan chulaya tui kho thla chu mihringten an siam chop le an choi thin ngei ni arin na lian tak kan nei awang chuan kan ril ru te po chu tlemin a phur thar vele ta dewa thim tham kara zoin tui kho thla om na lam chu kan nai zela lam khat bor vel bakin kan la thleng lawang tia chuan ka thian pa chan dama chuan alai tar chu an tal eng china kan rin lok le kan lo be se ang ngei chuan chulaya tui kho thla dir ter kan hriat po chu kan han en chian chuan tang phel chen vel tura sei mau phel hian aloin do a mihring sul nu ngei chu ani ti kan chiang ta atui loin kho thlak ter na zona chuan thlangra tiat bor vel tur le ke pha po apil changang ti bor vel lek tur hian alo tling bial ve papa na thel noi te po chu alo tla ten tun hloma tui kho thla an lo siam na mau phel te po chu a hluin a rei to hle ang ti a hriat theia thlani thlathum liam ta vel lekami ani arin om lem lo ka then pachan dama chuan khoilam zoka hian nge kongru hlui engemaw chu om turani en chian dan ngai tu angai ni laitar eng nen ringot chuanin a boi thlak emai na thel rote formula hal al hluat chin ti ang ati a na thel rote chu kan dap khom ta a voi engemaw za laitar kan tal tlau nu chuan na thel rote po chu kan chem kai thei ta a kan thom hno a hu zorna a rei to boka a vot to bok nen chutia na thel ro mai po kan han chem kai ta ka chuan alum nuam ham hle mai ti chuan meya al en that lai chuan kongru hlui tal kan zonga dinglama chuan kongru hlui ve to tak nimina abode uluk to hi kan huta a kan na thel che vum po khup chen laya kan che vum awang chuan rin aide in al eng rei phiana ti chuan kan na thel chem eng rin chan chuan engemaw chen chu kan han kal le tlawa al eng te alo chuaya a eng in amin en phak to lo china chuan thim zinga bok chuat zoin kongru hlui chu kan chui zela laitar chu akha to ka talin kongru hlui kan zo dik lo chu kan en le zau thina tumhni tumthum don chu kongru hlui lawa chuan kan lo kal le thina ma se rei lo te a kongtum hlui bok chu kan zo fu le thina thim zinga minute som bor vel chutia kongru hlui zo a kan kal le ngat nuwa chuan mi lo hlui chulram chu kan thleng taroya ngo chung pik taka thim cha tak angkha ni to lovin vanwar eng thlara chuan thlam ni om tak ruang am te po chu alo lang voi boka ngopui hnuai thim cha tak nena khai khin chuan nuam tak hi ani ringot maya rilru te po chu a ha dam huai reng bokani chul thlama chuan kan lut roya thlam hnuai dap hlui cheto tak chu kan tham khoma mei cheratan depkain thlam chunga chuan kan han en kual vel vanai thlak takin taplama chuan khonwar tui pati te takte achan ve vel atui la om hi kan huta hlau maya chu kan depkai ngal sok boka galon pali la ya chuan kar khat vel liam hnu ni om taka tui an choi kha sa ni om tak chu
pakhat lang hian alo om thap hloma chu baka thlam chuar pakhata chuan puan hian bu fai hi alo in bok langa vai bu le trai sanghar fai sa in pol sa diam hi alo ni a anei tu te po chu la chuan akhat tokin anakal ve zeu zeu thin ti chu a hriat thei mai boka kanda mai cher tapa kan nor hlum tak kha tinung thala in chumi engrin chan chuan thlai tangra ilo fran vel te chu kalor khoma bai polatan ti in thlama chuan ka akluta ka thian pa chan da mero chuan thlam hnuai le a che vel bora thingro te chu tu turin ban chen chen chuan alo tan khol boka leika chuan tlema zong chu alo vom khom rai to boka chutia chachumna tur bel ruak pakhat ka silfai zo nu lok chuan ka khua chu aron sik ta hlua maya second railo te a katlun zui ngal chu ani deuh tho thang ngal mai boka ka thian pa chan dama thing fom zo lo lut chuan minron mu a puan pathum om chun chu pakhat pha in pani chu min sin tira meite an nun sok soka cho te chu a chuang kai ngala chumi zo chuan bati eng mang chuan na chokna engemaw tal an da lo mo o ti in an dap kual vela van nei thlak takin nam thlak chunga bangkara chuan makadol mum ni hi a strip chop chuan alo la in zep tang wa mai hi aron puta hlau maya a expire hun la chu kum khat don lai hun alo la om hlau boka apan ni in arwalin min ei tir ngala na chok nai na min chok ma chuan katlun na sat em awang chuan ka thian pa chan dama chuan min ron del bet boka minute som ni emo darkar chan ve borvel emo an thlen meu chuan na chok na te po chuan min chok chho ve tana thlan te po chu aron sa a na chok nai na min chok nu chuan ka hriat lo kara ka lo ching sek ni turani kamu hil kan harle meu chuan ka thian pa chuan ei rong chu alo bol pe diam to chu ni in thlaira chi sang sang bai pol nuai mai thak sak mai chu me in cho chu kan bar dun bor bora ril atam to bok nen kan puar dun ngai mai kan vak chaw si a heti rungota kan kal chhun zom le chuan thildik ani don lo tlat ti in revak lo tal chu chulai thlama chuan ri amaya atuk jing kho en huna kan hara kan pe hun huna kal chhun zom le turin thutluk na kan siam dun ta a kan kal chaw bok nen reipo meng talo chuan hriat lo kara kan lo mu hil ani ang kan thol e meu chuan kan rin dan chuan jingdar sari bor vel ani to nge yang a hnu dewa chuan ka thian pa mu hil po chu aron har ve ta a zanlama kan chu bar thing te chu kan bar duna jelte zu chola kan thut mon fe hnu chuan muang changin fe kong tum chu panin kholam chu kan pan ve le ta a darkar khat le chan ve bor vel kan kal le tlau tlau hnu chuan kong pui pa ngai te po chu kan chuang chuak ve ta hlola waiting set lo oma chuan thu cholin kan tui pai te chu kan ina zelte kan phora zel zu pa chuan thim zinga kan tal dun dan te chu kan soya chhun kho eng ani to mai ba ka kan ho kong tur chin te chu kan ming kan hriat luk zetin kan chian to em awang chuan zanlama kan thil ton zong zong te chu a hun lai kha chuan hreomin mang an thlak viau ma sela ho kong tur chin hriat chian na hmuna kan han om meu chuan fiam thu thonan mangin kan nui pui le ta bok bok thunga tuitla zonga kan kal chuani kan bo zan hi inrin ni ani a tuitla zon na hmuna kal ve mi dang zong zong chuan a zan la la chuan mani in le lo theu te chu an thleng le vek to hlom si a chakai chit ho kan tum te po chu kal ve mi dang te po chuan kan chung te ve ve bula chuan lo hril tho ma sela a zana kan thlen ve tak lo wang le atu sunday ya choma in khom chung zong po a min ngai chan hnuwa kan la thlen lo wang chuan a khotlang pumpui in pun chu ni che lo ma sela then khoveng nai vai mi engemaw then khat te chuan aruk dawa min zon hi an tum ma support hi alo ni a chutia fe kong atanga kong pui kan chuan chu a kong pui sira cholbuk lo oma
kan chol mek lai le kan thian duna ti pa a kan lo nui le de hak thin lai chuan min zon tum tu te po chu an lo thleng chop chil ve ngal mai boka chutia an rin lo dewa keini zon an tum ruk berte chol bu ka kan lo om tak sia chuan anon thlen masak dan in dot la chuan heta in lo om reng chu ati zia nge mai an ti zela keini la chuan min zon tum an ni ti chu kan lo hriat lo wang chuan khonge in kaldona sunday ya te kan lo ti ang he ho zok loya thilom zia te min thril hriat hnuwa chuan kan thil ton dan te le azana kan che dan te chu tlemazong kan soi ve a kan nui tlang dar hloma chulai waiting seta kanin mu khom hnu tanga minute som aral le hnu chuan muang marin tolai lir anon kena chuan kan chuang ho ta hloma tlan pa chuan fiam thu te tho in kan nui thlabok bok hloma ato ta milo thir sak thin tu zong te in zawai chunga lon thu kan sei mol ni